siêu dòng thằng nó mọc máy tắc lúc kia kiếm hơn ole hey voin August ni somni le panga sang ni le somni ni hian Zembok High School venga dungur bia ki vokin nawa ne ya vok no nei na hian mak deuh mai pakhat a ron hring chuaka hei hi chu a thi to a mase melom dan hi kan tilang ve hrim hrim anga mit alai a hian mit lian deuh pakhat a nei a hei hin huang hian lei a ron chhuah tuta he tilai chi pa hian hei tuna ka khoi lai hi hei non sai non kan tiang chi deuh kha hei ta hian a nei tel boka a mak hle ni he thil hi hei pawh ka voi khat hmuh na ania a pi vok ani vain kala chiang ngam mai mai a hei hi an non ti mai la non le aka in kara tak hian mit mu lian deuh pakhat chauh hi nei a hei tuna chuna thi fel to a hei thi to a mak hle ni thil hi kala hmuh ngai lo thil ani e hei te lai hi hei non ti do ni la a mit chunga a om dei bok sia an non ang deuh sai non kan ti ang chi deuh nen hian a in ang viu a a kuk te pawh ko ve seta ro mi puiten makin lo ti ve ngei ka ringa kan ron la ni hi tuna hian a nei tu nu pinguri tak phei chu kan la hmuh tir duh lo ni kan la hmuh tir phal lo a kan la hmuh tir ngam lo a hriat pawh kan hriat tir lo mai thei ni hei tian a hmai ron chhon chi ni a ka ang hi hei a ka ang ania a pian pui dang te chu hei an tha em a dam tha pa ngai vekin tuna hian paruk hi an om meka ala nei le tura kan ngaia hei hi a pian pui a u nau te ho an nia tha tak an nia hei ngawi chu dang lam na pakhat man nei lowa ama bi khi a pathum na ron chuak ania a mak hle kan ti ni hei hi a hring tu a pui chu nia tuna hian ala vei mek ni kan sia ala nei bel le ngei pawh kan vei sei bok ani